Te lokal khawm ro hetah lokal ro lokal ro lokal ro tlai lam sermon awn ang pawh lokal rawh i va tlai ve kha kha te mite pahnih kha lo phei ro lo phei ro hei tlai lam sermon i nu leh pa ten thi tliar tliar tawh an thi zo vek tawh kan phum vek tawh tlem an a thi bang lalpan rem a tih chuan a thi tawh lo ang tichuan inhriat tur chu maw tunah hian maw kohhran bel thla te in nia i in thla tu te khan Kohhran an bel ringawt a, Lalpa belna chang an hre lo va, nangni erawh chuan Lalpa in bel tawh tur a ni. In hria em? Tlai lam sermon hi ngaithla ngun viau rawh u. Tuna chin reng rengah chuan maw, in nu leh pa te awm ang khan in awm tur a ni lo. Lalpa bel tak tak si lo va, Kohhran ringawt bel hian maw awmzia nei lo. In hriat a ngai chu chu. In hria em? Chuvang chuan nangni chuan Lalpa chauh hi a tak takin in bel tawh tur a ni. Chuvang chuan i Lalpa chauh in bel anga ASF lakah pawh nang pawh kha i tlai lutuk ASF lakah pawh i inhim ang tih beisei ang aw. Pathian chauh ring rawh u.